กันเรวังนัววิดีโอทาร์เนนกันโลกิรเลตาสิตลังเนวเต็นเมียนบอมเวียจูวังจูอันนี้เดวบกะเอ็งปอนิเซลากันตุมาตักขาดินิดจวงเลงาลซอร์ไม่ละ Times Entertainment กันลูดเลมาซาเบร์โดนันนี่ Rule กบราอันตีเตฮียนินลุงจิขัดนักมันนี่สิอันในตักงายมตุนมาอิน Rule ตุยเก็บลุงเอโมนักมันนี่ตีตรงกำจูอิเลวเชโตชีนังะเฮทิลทนท่วงเดวะอันสวยฮีเอาตักเงมตีโปอิงไอตัวฟูโตเงยังเล่เฮลุงเฮียนเซาเตเซียทนทุตั้มตะกะจวนทุกตะกินจุงอากายะเฮรูลลุงมิงทั้งตักเฮียนมันไลทนทุตั้มตะกะเตเต็มปุลเคร์จุงจ้างะเตมันไลทุจิยักเล่ทาราวลำทิลชวนตั้มตักกันอินทาชนตัวเตจวนมุนอาจังทุกเลียเฮงรูลลุงนักมันนี่เฮียนเอาไอตูเตเลอริงเหลาตูเตปอฮีเพลทว่าเฮลุงรูลกบราลัวชินนียอันสวยวางตักมันไลทนทูเนนะอินซอมทิลฮีปะเทียนทิลตีเทนะเวนหิมนะตีดำนั่นเละวันในนั่นเองอินซอมนี่อินอันสวยบกชีนันนี่อันนี้จวนนักมันนี่จูเองเซียนักมันนี่ตีทุมัลฮีสันสกฤตทุมัลจังะโลกาลนียนักตีจูรูลตีนันนี่อินมันนี่จูลุงมันตำโมเคเรวเจมโมจิเวลตีนะฮันนี่เฮลุงจุงจางฮีอันนำท่าช่องเจลจังอันรินดานชวนอบีกินจงกรลำจีรูลุชงจังอินไอน์เซียมเบร์ทินนี่อินันริงะทนทุยนะสวยดานชวนจูลุงจูทิมจีงะเองเทียนอันในตูจูทาราวลามาทิลตีเทนะนัสตักสวนละก็เวียนหิมดาเตตีดำเทนเลวันในนะดังล้ำตะกับเทนีอินอันสวยนี่อันนี้จวนจงกรจวนลุงมอยนักมันนี่จูอันในตักงายม geology นะสวยดานจวนจงกรเต้นอันลัวลุงมอยอันในตีไงดานเฮียนอินเดียเล South East India ริงตูเตจูหุนเรยตักกะโลฮีบโตทีนะมาเซตุนลายไซน์เทียมนะจวนเฮตียงรินดานฮีอันโนลทุงะนุงสลัมหัวงะจวนตุยเก็บเตอังโลตักินจงกรเตเฮียนอันตักษาตุยเก็บลุงอังจีเสียมเทนะอันในโลวานีเฮตียงอังจีรูละจังะอินเสียมลุงฮีไซน์ละมาจังะอันเอ็นดิกดานจวนเฮตียงอังจีลุงเตฮีลุงมอยเจมสโตนอังจีนิโลวินผีงะลุงอินเสียมอังจีเตอันนิจอกฟูนีอินอันสวยจุดยังทิลจูรูลตักษาจวนไอน์เสียมเทไม่เทยังะมาเซทิลตีเทนะลำปังทิลจูอันในโลทุ่งนี่อินันสวยนี่ Life Science กันลูดเลอัง Sky Dweller Solar จักนาริงโดรนโซลโลวะนิสมก็ช่วงคลอกเทยไลตักเล Boeing 747อายะอัลเลจาสมรุกะจางจอกจันจินกันสวยเลโดนันนี่ US Tech Startup Sky Dweller Aero ชวน French Electronic Company รัลทัวบลามาตุยตักเทลส์เนนะทกดูนินมีชิงชวนเลวนะเอ็นทักนะโดรนทาร์เซียมินจูทิลจูโดรนอันนี้ซาเตอายินบรัวกาอมเรย์เทโจกะเฮทโหนะสกายดูเอลร์เฮียนเรย์ตะกัดโหเทนานนี่จังอินจักนะอลาอตีระชวนนิสมกัวเจตเรย์โหเทตีรันตุมามาเสียโตปัจจุบันอายเรโจกโหเทนปออันในเทโดนนี่อินอันสวยบกสกายดูเอลร์จักนะเป็กนานเฮียนนิจักนะโลมันตัวตานโซลาร์เซลสิงขัดสังสริจวงจูอัตลายตะกาจวนวัวอันนี้ยโคชัตักโนยจวนโซลาร์เซลจวนโถนติโถนานกิโลวัตต์จาเวลจักนะอาเซียมสวกเทโดนันนี่ชูนัจวนโซลาร์เอเนอร์จีมังจวนโถกินแบตเตอรี่อัจฉริยะบกะสกายดูเอลร์เฮียนแบตเตอรี่เกจิจารุกสมทุมปังจวงอริดจานะโถนตูร์อันนี้ยจุมิริงจวนจานะปวดโลกจมเซลเทียนี่เฮโถนะฮีดานปังอายจวนฟิตสิงนิสังลีจารุกเล่
ฟิตสิงทุมสังลีซาลีอินการะสางทอกทีนันนีอะมาเซชูนาจวนฟิตสิงลีสังลีซารุกสางาปอทอกเทียมาเซจานาจวนปวาร์เคกนานฟิตสังลีจักัวเอโมสังกัวจารียดอินการะยามาจวนทอกทุ่งทีนันนีอัตลาฮีอัตลายวิวนาจุงเฮียนอาจางวิวทว่าเฮติยังนิจุงจักนะมังเทยโลนะเสียมฮีทิลทาร์อันิโลวามาเซดีไซน์เทนขัดจวนอันโลสานจงไลโฮลเวลาจวนเชียดนะนัสตักอันตกทีนะจุดยังจูฟิตสังรุกจังอาจังอาสิงทุมสังนิจารียดอินการะสังฮีนีมาเซสกายด้วยละเรโรฮิจูจุดยังอาสังอาโลเทนันจวนเทียมนะดังลำตักมังอดัวนันนียอามาฮีcarbon fiber manga siam ni in keji zathum somruk pahni arit pung ruwa aphur thei bokani NDTV ya kan chuang kai le anga scientist ten dolphin tele anaconda in fiam lai an mu chuan mak ati hle mai hetiang thil an mu hi ramsa chan chin zer tu ta tan chuan lom om hlema se tui noya chuan eng thil nge thleng ti zo na chu asiam chuak nga la chiang zokin soizau donila Amazon ram noya chuan zir chiang tu te chuan thil dang lam takan hmuwa chuta chuan Pink River dolphin rual te chu kopui dang lam tak anaconda lian tak nen chuan anloin fiam tlat mai ani oga sang ni somni pakhat chuan Bolivia rama Noel Kempf Mercado Museum of Natural History ya mithiam te chuan rin harsa tak thil chu an hmuwa thamasa khan an thil hmu chhuat chu Journal Ecology ya an ti chhuak ani South China Morning Post a kan lut le anga China chuan mihring angchi robot humanoid robot ama a battery in thlak thei masaber an pholang China robotic industry chuan Thursday khan khovel aron barakhaya Shenzhen company pakhat chuan humanoid robot thar mania battery thlak thei tur an siam thu an puanga entirna video Thursday ya an ti chua alandan chuan chu robot Walker S2 UB Tech Robotics te siam chu charge na hun lampana kalin a omatang chuan battery lo chu phorin charge na huna chuan ada ti chuan a kalson ma in battery thar chu ama chuan a vua le ta ani chuta tanga alandan chuan a tlem bera mihring puina tel lovin darkar somni pali chung na athok thei don ni in an soyani tun nai tang khan China humanoid robot industry chuan ma an son na sa hleya China sarkar chuan robot le AI thiam na chu sum don na lama ma son na tangkai taka an ngai ani Hindustan Time kan kal le anga engtin nge Russian meiche pakhat chu Karnataka ram nuaya kumriat chunga bi ruk thei he thu hi July ni sompali sang ni somni panga ati chuani meiche pakhat Nina Kutina kumsom limi mohi tia hriat bok chu afanu pahni kumruk le kumlimi te chu dan panga ya Ramatir tha hills tlang bul naya patrol nei police te chuan an hmuwa Russian nu pakhat le afanu te pahni chu Gokarna ram Ramatera tlanga puk fal taka chuan an hmuani sipai te chuan patrol an nei lai chuan chulai hun vela chuan mi kal an om le om lo en dikin an kal kual vela ti chuan puk lampana kal ke niak chu an hmuta a chutia niak kan hmu an zui lai chuan pathian lem chuan na plastic manga puk lu na lo in chin chu an hmuwa police te chuan no pang in fiam le Kutina I afanu dang ne na an mu chu an va hmuta ani Gokarna Police Sub Inspector Sridan SR chuan police team te hne na chuan helai ram hi chu leimin a hlo om thu soya mina ko chuak turin a hrila police in rule hlo om tak tak anom thuan soi chuan Kutina I chuan rule te nen chuan thian an ni thu a soi ni in The Indian Express chuan atar langbok Kutina in a soidan chuan an chung kwa an bul nai tui kho thla a in bual tura an kallai chuan rule te chu an bul naya chuan an ma ni ti nat po tum lovin an lo tleng kual vel ni in an soya
ปูกชูงะอันอมตรังะทะนิเหลี่ยมตาโปคาน police te chuan puka chuan Russian le khabuthen khatan mu chuak bok ani chuan engwangin nge kutina ichu ram nuaya kumriat chung zet alo bi ruk le kutina ichu sanghi som poruk khan India a business visa mangin alo kala Goa le Gokarna a tourism le restaurant sector chuan a hi pleni in The Indian Express chuan atar langa a visa chu April ni som pani sangni som pasari chuan topin sangni som pare chuan exit permit a hmuwa chumi hnuwa chuan Nepal a kal le a ma se India ron kir hnu reivak lowa chuan Karnataka tuipui kamram hnuaya chuan a khosa tanta ani police ten an soidan chuan a fa te pahnih chu an bi ruk laia India rama piang ni in an soya nawa shin lain damdoi lama tranpuina hadon le don lo chui an tumbok The Indian Express in athu soi an tarlan dan chuan kutina ichuan man chu a hlawa wangin in check up lo chu athanga hetiaram nuaya aum lai po hian pathian te tan meditation le puja ati thin bok police ten an soidan chuan ruwa sur lain an pathum hian thuam hno thelep tak nen an om thin ni in an soya kutina hian ama pualin mobile phone chu aneya khuwa a eitur a leilain a charge ve thina ma se phone chu a mangkha thle ani police te po chuan an landan chuan an dam tha in an risel mel hle ni in an soi ani engwangin nge chawrualin meichhia aya mipa an san jok zirchian nai na tarlandan chuan chawrualin meichhia ain mipa hi inchis nga velin an sang zoka a toy zonga soidon chuan enge a chan kan hrelawani a chan dik tak hi kan hrelawani khovel hmun sang sanga hetianga danglam na hi omma se scientific takin a chan dik tak hi hriat chian ani lovani ma se sex lam ne na in zom jeans le hormone satang chuan chutianga thlen chan thuruk chu tlema zong kan hai hong thei mai theiani mihring kan san na chan hi kong sang sang le chan sang sang om theya chutiang zinga chuan in thla chhon na lama tang po in a thleng theya in thla na wanga thleng le chromosomes pa ngai chuan san na chu a thliar rangin a chin a tuk sak theya no sen tin te hian chromosome set ni andong veka somni pathum chu nu atangin somni pathum dang chu pa atangin andongani chutiang chromosomes zinga pahni chu sex chromosomes ania meichhia chu XX ania mipa chu XY an ni tlang puibok nu le pa te hian an mani landan pumromil gene hi an fa te a an sem bok thina chu wang chuan dan tlang puin nu pasang chuan nu pahniam te ai chuan fasang an nei tlang pui ani phir in angte an zirchian na an zirchiana an hmu dana tang chuan an san na 80% chu ro chun theiani ti an hmu chuaka om zia chu san zong a chan sang sang 80% chu in thla chhon wangani thei ti na ni ma se mi hring ji na khoi ber hian nge san na konga hian mo phurti zon chua chu thil hau tak tak kani nge yang Alexander Berry Pennsylvania a Geisinger College of Health a bioinformatics scientist chuan san na hi gene tam tak trangrualin na an tho polygenic trait lar takani ti in soya in thla chhonna lam thil genome pumpuya angong tu gene sang tam taka zirin san zong hi adang lam thei hle bokani ti in an soyani IDR a thil dang in soi kai le dorang thil hlui zirmi te chuan I suan tui uaina a chantir na hmun dik tak kha an hmu chuak ni in an soi tu nai an thil hmu chua chuan historian le man lai thil hlui zirmi Tom McCullough chuan kana khuwa I suan thil makati masak berna tui uaina a chantir na kana khu omna dik tak a hmu chuak ni in a soya a thil hmu chua tanga alan dan chuan Galilee hmun pakhat khirbet kana chuan hun rei tak Isua thil makti na hmun ninge ya an lo rin to na chu ati chiang ni in a soya New York Post in a tarlan danin an thil hmu chua hian chanchin tha Johana ziak a thlop mai chau ni lovin man lai huna Christian te hmun thiang hlim le
Bible history กันlo hriat dan po athak danglam thei bok ni inan soyani ani chuan Bible hian kana khua le Isua thil makti masaber chungchang engtin nge min hril chanchin tha Johana ziak kan siar chuan Galilee khopakhat kana khua a in neina chuan ama saberatan mipui hmuatan Isuan thil makati thu kan hmuwa Bible azia dan chuan Isua chuan tui chu uaina chantirin in neina uain an tla cham tur chu a chan him ti kan hria a historian le thil hluizir mi te chu kana khua omna hmun dik tak chungchanga hun rei tak an loin hial to thina mekkola fazir chian na chuan an lo pom dan thin chu aron challenge ta a abik takin kana khua chu tun lai khua a kafer kana hi nia ngai tu te ngai dan chu aron do dala he khua hi Isua thil makti na hmun anga soi ani thin lain mekkola fero chuan an thil hlui lai chua le history atanga chuin Isua thil makti na hmun chu marlam mel nga chawahla khirbet kana zok hi ni in atar lang ve thungani khirbet kana a evidence an hmu chua in engkim athak dan soizau donila khirbet kana a man lai thil hlui an hmu chua te chuan atopa kana khua omna dik tak chungchanga in nialna chu atitop theidon ni in alanga mekkola fatim te chuan puk tam tak Christian ten sa khualam thilatana an man thin chu an hmu chuaka chutiang puka chuan cross lem tam tak le Christian te thuziak hmu tur oma kumsang khazanga chuanga upani in an soibok chutiang thilan hmu chua te chu Isua thil makti chungchang hun liamta a an lo choi moi nen khan ain mil hle ni in an soyani kumzabiti lama Christian ram thiang hlima chengte chanchin nen po ain mil hle bok ni in an soya mekkola fina soidan chuan Isua thil makti hmutura local Christian pilgrims te man thin puk lian tak kan hmuani ti in a soya chutiang an thil hmu chua mai cham le tuida na thin lunga tanga siam bel da na hmun a om te chuan mekkola fa tranfung chu ati nget le zuala Julai hlum bel an hmu zat le ada na hmun dang panga an hmu chua chu Isuan hlum bel paruk thil makti na a man nen khan ain mil hlea chutiang an thil hmu chua te chuan helai hmun hi Christian masa te tan hmun poimo takani zia atar langani NDTV ya chuang kai le ila furwa sura wanga chiat na thlengin himachal mandi a khopakhat chu ati chia a ma se ui bo wangin mihring nunna somruk pasari chan him ani tlat mai zun ni somthum sang hi som ni le panga zan lai dar som pahni le dar khat in kara chuan mandi Dharampur area a khopakhat sia thi chuan chiat na sataka toka sia thia cheng Narendra ina soidan chuan a in chhong ni na a riak ui chu ruwa surbeng cheng takara chuan na sataka bovin in chunga chuan a kalkual vela a bauri chuan mintihara aria na lama ka kal chuan in banglian taka khile chuta tanga tuiron lut chu ka hmuwa chhong noi lampanin uinen chuan kan tlan chuk ngala midang te po an har ngal vekani ti in Narendra chuan a soya Narendra chuan khu amidang om te chu kai thozelin an himna na mun himatlan cheturin a hril hloma chutiang ruwa surkara chuan mi te chuan an nei thil engkim chu an himnan an tlan santa a chumi hnu reilo te a chuan khua chu leiminin ron hnolin in som pahnih don chu aron chhilmam tapak mai ani tuna chuan chu khua a in panga chau chu hmu tur a oma adang zong chu leiminin a chhil vekani tuna hian adam chuak te chuan nisari liamta khan triambala khua a Devi Naida tempula chuan omlailok na an nei meka heti lai hian khomi engemaw zat chu he thil thlenga wang hian lungai na an tur na sa hle ani he chiat na rap thlak tak thlen hnu hian khodanga mi te chuan an tran puya sarkar atangpo in tran puina cheng sing khat an pe bokani zun ni som nia ruwa tuyatlak tran tira tang khan Himachal Pradesh a hian mi som sari pariat an thi to a chutiang zinga som nga chu ruwa in siat na athlen leimin sabereka khuang kaile munzim te a ruwa na sa taksur cloud burst in athlen siat na wangin an thia
adang somni pariat chu konga accident awangin an thi ni in State Disaster Management Authority chuan asoyani he chanchin hi chu a hlui deuh hlek towa amero chu karon ti velak lo sia karon chua ve tathawani e tun nai thil thleng tharani lo ti kha in lo hre bokdon nia Times of India kai le ila khovela satellite nga zual ramte kan soidon ani kumdang zongzong a in sangni somni panga hi chuan satellite tamfal to hleya orbiting navina soidan chuan tuna hian khovel pona hian satellite singkhat sangni zakwa somnga pahni dona ommek ni ina soya kumin sangni somni panga chung ringot po hian satellite tharaza somli panga ka chua ani bok chutiang satellite te chuan na sang in biak pona te sipai in en thlak na tan te scientific research tan te na an thok thina satellite zir hian an dana san zong te po hi ain anglova GEO te MEO te LEO ti in an thliar sanga satellite te naw chu a hniam lama an da a alian ho chu GEO le MEO an da tlang puyani tuna hian satellite neiram hi zapanga register to an nia hei hian khovel pum huapa van sanga kanin tlan siakna sat zia atar lang chiang hle ani satellite nga zual ram te chu in soi tran donila ale makaron tarlan hi chu anma ni satellite kherkha ani lo ti kha kan hredon nia pakhatna USA satellite nga lama hian US chuan na satakin ma hruai meka tuna hian satellite sangriat zanga somthuma nei meka he satellite an nga na hian NASA le Department of Defense angchi sarkar agency te tho khom po a huam bokani sumdong company lian tak tak te po hian an tho hlok hle bok satellite an nga na konga hian SpaceX chuan a tho hlok hle boka SpaceX ringot hian Starlink project a hian satellite sang sari zali chuang kap chuak to bokani US company lian dang Amazon project kui parle iridium te po hian satellite te punna atisang chakhle bokani pahni na Russia po hian satellite thatak tak sang khazanga somnga pakua anei meka Roscosmos State Space Corporation chuan sangni somthum paruka chuan satellite sangni zaruk nei manna tuma an satellite zinga 35% chu sumdon nalamata na man turani bok an satellite in ahna tho tumber chu mun kil khor tak tak thlenga in biak pona ti thattele in ven himna lamte ania chu baka an navigation system chu US ne na in el tok tura zau zelan tumbokani pathumna China po hian satellite nga lama ma ason chakleya satellite zakwa paruk nein sipai pual bik te sarkar manatan le sumdon nalamatan te an mangthin boka sangni somni panga hian China chuan mission tam takatan satellite te akap chuaka chutiang zinga chuan Ceres 1 le Long March 6A mission te po atel bokani anram malak na chu China National Space Administration nuaya thunun ania ma se private satellite iSpace le Galaxy Space te chuan an satellite tam na chu an tipung ve bok China chuan Starlink chu Gowang Mega Constellation project lian tak mang chuan el antum bokani khati zong khakaron ti chuale thei chu ni a in lo like le sham aniang chu